Indian ho chuan masala omelette te kan neya tin French ho chuan in French omelette te neya tin tikhan chi hrang hrang kan omelette te pawh kan nei ni voina hianin Spanish omelette kan siam dona hei kan hma hianin kan bol lo a in chopa simple awol sam em dona Spanish omelette ani wang khanin siam har don tina ni mi lo chuwang chuanin clear tu te pawh khanin in lo pur tumang ti kha a lo ma when a Spanish omelette karon siam tura hianin ka bol hlo ti tan ka ingredients man tur te hi Mizoram hi kan huveka aizola te ti khan khuya po kan huveka ni chuwang chuanin lo lungai lo ula hi kan soinga hei artui chu khuya po le tur oma tin purun sen kan hmang lenga purun sen te pawh khuya po le tur oma tin hei alu khe sa vel sa ti teng te pawh mun hrang hrang kalkual mai la kan lam chunga ei pawh hin le tur kan hmua khang ho kha kan ingredients kan bol hlo chu ni maya ni ta hen olive oil oma ta hen hemi tela hen kan kang dona chu chu ni le ta phot selang chuanin he ta hen kan na tur te kan neya kha kan bol hlo chu ni do me kan asiam dan tur te khan han lu chhongal mol mela ama saberin purun hi Julian kan kat doni Julian kan ti chu na kina ka tanga karon soi fi anga langa cooking charm French charm ania chu chu karon mang dona Julian in karon katanga chuan hei karon chan sin bok dona cutting hi poimo emema kan chome chan hi apoimo na chan kan soi le lokanga kan chome chan hi asin dan ain anangai ni achan chu ain an chuanin atimoi chome atimoya tin chumi pia lama amin hun kha ati in angani kha apoimo na nia chuwang chuanin cutting kha in ang theang ber turin tu hen on zai chu an tuma thliu tu te pawh khanin kan chem hum dan te tin kan chome kat dan te pawh khalo en ulukola in thiam ve thei pek thil karon zir tir don cheu ni ti hi lo shere ta bokula chuan kan bol hlo ho hi tuna lo buat sei tranila kan soita kan khan ti hian kan chome chu kan lo chan trananga purun sen Juliana chan dan ti teng chu te ne lai an phel to panga chuan hei tian hei kan hmua hei cutting kha uluk ai em hian khan hetlai chu kan pe don ni chan chu cutting moi kan duwa inang theang berin kan pe lo wa na kina thil danga kan hmanga man tang ka na tu kan en don ni chuan heta kan en lenga heting che khan hei kan ti a sei zong ti mai tiang ten hei tian khan Julian kan ti chan chu hoi hian a sei zong hen tian ti an oma Julian sai sania hei chama chuanin hei purun sen Julian kat dan ania hei azong lai tiang an da thalenga kina thil danga kariya te kan hmang theya tin akat dan hrang hrang botuna han tiang ka tiang tin te pon kat te khan akat thele ai ang lo em cutting shim poi zir tham fe ya khan han pe le alai an phelanga khan je khan size po in ang the ang ber tura duan ka de ha hetia alu kan chia chan chu tin tuya kan chia lo chuanin aduk dona chuwang chuanin alu hi tia kan vela kan ei man lok lo ni chuanin tuya hin chia thini la ama fresh ne ama thiang hum na ti te ama I tom na kha ala rong nu zel theya tia tuya kan chia lo chuan ama hi duk dona chuwang chuanin tuya hin chia zelila tu te pawh khan khang te pawh khalo hri la mang chang zel ani ka alu man hi tiang tiat vel hi nia chuwangin tam tak hmanangai lo pariat vel kan hmanga dinan alu lian do lekin hmanga ni chuanin panga te pawh in hmang thenga paruk te pawh tuna hin pariat vel kan hmanga hi chuanin in alu mana zir khanin alu lian do in hmang khanin pariat vel kha in lo hmang ve ngotange adik ber lo nia chuan salai luk a chuan hi kan hmangai kan pia chuanin tel a in chuang hui meka so nakina heng hi kan kang do ni
ka soi tang kha in a ingredients a bol lo hi a simple a ol sam lu tu ka mu mai thein tian a veka hei kan muanga julienne onion kan mua purun sen julienne kat kan mua chuan hei slicing kan te me tu ni etiang hoi chu ani ta chuan in hei triangle shape ania triangle shape lek ania cooking tram tak chuan paizen an tia paizen den tia khateng kha i cooking tram sang hian tikhan om sang veka chu hu chu french ho tong la ka ti kha to heng kan tel po sa thato viau mai hei kan muang hian mui to olive oil ka manga tu na hianin ka alu le ka purun ka thak doni tenin ka siam tam do ne ka hei minute som panga tanga som ni minute som chhovel ten ka kanga ama hi a song te ti me yang do a min huna ka ti chhozel dan tur chuin lo thiranga ni kan mua keima bel hi alian do ne ka non stick pan ania hi wonder chef brand ania wonder chef ho ta chuan chuan in an mamo chuan heng non stick pan te tin bel sang te po man tur indu ni chuan in kita hian chan mari exist bank bula kemin han kal top mai wala PS incorporated ania heng bungbel sang hin ne chu lo she la chuan nei kan chi kan alanga chuan chi kan tel chan chu ama ti al tu ani bia lama ati min ma do ni chomle chuan thing marcha tlem kan tel do ni thing marcha black pepper tian minutes so matanga som panga kan nga ka nga chuan kan en le do ne chumi huwa kan alu chu tian a min thato boka kan mua a min dan hi tok em a ut lawa a min tok a then tlemin mui tok velin uta al tui lu ka seasoning adika ti teang seasoning kan ti chuan al zong te a thak zong te a tok em hai tel tlem al banga kan tel bang hi kan da thanga chuan tel tamangai to lawa hei kan chaw polanga hemi kan da nga chen kan mix sanga thì tụi khan uluk do in loi na ho alang chiang em a mo khanin alu le purun sen le artui khani me ya tian kan kang le do na chuan tun tanga re ro te a hian hei kan spanish omelette chu ei thei aron ni do na ni tian minute nga kan chianga chuan kan on le bat don ya minute nga chu kan chia ta hei heti kan chia kher chan chu tikhan alu sat line artu kan chuk chia khami kha kan share thiam lo takin achina hanga soi fi lawa alu khanin alu sa khanin artu kha hip doni ha ati tui dona atrik ti tiang tinge athuruk ti zo tiang kha tiang kha asian ti tui lo tu kha tiang mai kha nia chuan asian mi a ol sama ma se thuak man ve ngai ni kan her niam donga lemin non stick pan kan hang tur ania non stick pan zia chu a bet lo tur ania kan ei spatula kan hanga silicone kan hanga chuan thir kan hmang tur ani lowa thir kan hman chuan a petanga ti khan kan khir hemi asa hi
thir khan kan zuk ti khoka kan ti che the ni kan thak nga tu la Rồi ur char venga te kan then do ni thì tu te khan ur do lo eno la kan ti sa tur ne lo tu na khan china khan ka ti niam ze ta ze wani hu kan mei po ana to lo wa ten lo in ur ringa ten kha to kin ten kan then le china nga chan chu among ko a be a lo be han a siri e ten la khan kan tiếng hát chun kan thêm lại chuyện đó đi đây tôi thấy minute nga chu kan ti dang ai chứ kan tiếng hay kan thêm lại chuyện à kan ena ho môi tối này mà chuan kan lệ thế to kan lệ đàn tuổi kan lệ mai là chính là kan tiền man kha chuan tle kan lệ đó ni san chu kan lệ đó na hay lam pang hi alain chuang về đó ni kan ti dan tur chu bit le lian do hlek ten kan la kan khopanga kan het niam do ai kon fi viau ngai ni akan moi em chuan ten kan da lut lenga akan dik don kan hak do nga hei kan muak akha tokin kati sa kati niam teng khan kati chok kati in chok rang ti teng kha ka temperature maintain nga chu nia omelette siam don le hian apoi mo chu hemi temperature hi kan von dikai em ani tian ti sareng tai la u do na min lo anga chung ti niam leng tai la ti khan ani le tata a chung a minanga ma se apon ka la rom lo chuan chon ka in mua a chain ke het sang a chain ke het nema chuan chon ne na chi ka so yang khan omelette siam ni thil har takani ka ti kha ma se ti practice tam chuan thil har le tanga kan vor do ni omelette chu ni kina kan lo enga enting ya chung om ti chu tu na tang ri lo te kan mu thuai don ni plate ta hen kan da soi tang tiang kan khup lenga kan khe don chuan khat ti lenga chuan omelette moi tak avan moi em arong du thu sa mani a he ei hla na van ei vat vat van chak om to em kan huang hianin cái kan Spanish omelette chu ai thei alo ni ta hay kan kata ke kan khanin he ya tir so tian om tiang kan zeya chuanin a chunga hianin kan tel ho chu in she ve vek to thawa he sho lo khip tu te chuan ho alu te oma purun te oma tui don lu tu kan yarim tui adalum vet vet me hay kan mo hen in zawai a in chuan hen ka i do na asiam dan in thiam ve to asiam chu nang mani ku ta om to ni ingredients abol lo shim chu ka soi ta kan khanin mu thei mai na om veka asiam ve chu in ku ta om to chuan in tu na hianin in zawai a in ka enga đây với khách chu kan ei china a tui zia chu ka hre thawa ma se ya hre chiang le zol turin kan ei le china nga purun di mana ma mui em ya tin alu min to ka alu achang lo ti meng aram lo wa min to em ma chung kwan en chiang ira khir tun mi pui te po khan in mu in lo siam ve ka du wangin ai chiang zokin ti khan kan hu thenga kan keu honga ei lenga alu te arim tui em ne
ở đây cần Spanish omelette chu kan lo siam zo tareng me kan mu chiang a kan la chiang dok pon kan han focus a chung e alu te anh tiếng ông đàn giống giống thế chứ anh tiếng là mà ăn xiêm đàn trên nên hồ vét đó cho nên cái sợi tảng khai nên cái ấy tour xiêm bé này hi TV lâu em kiếm hơn lâu nằm cho nên YouTube là bộ cái channel là in subscribe thế à kiếm Escoffier tin Facebook là mà thế Twitter là thế Instagram là thế bộ account cái đoạn này cháu thế khai nên cái xiêm thay lạc thế cái đoạn post phim đó là tin rồi nó thế bộ in này cho nên in tan cũng lên cái gì khác chỉ là tập von chuẩn ấy vậy là tùy em mà hay Spanish omelette thì ví dụ mình pretend cần đó vậy là in cần promote zel nan te tin ấy tour tùy tak cần ấy zel thế nan te lệ mà cần son zel thế nan đủ sắc na cần làm chơi wa in thiên về thế nan cho bạn chuẩn nên bên tan chuẩn cần show ha thì giống hình mấy xe là in zavai Spanish omelette nên mang trà kan ti pot mai teng zo